man lai hian khote takte pakhata nautelem siam tu putar Gepetto anti hi a oma thingmanga nautelem siamin a hralle thina a nautelem siam rong che sang sang te chu an khochunga no pangte chuan an ngai na in an du thei em ani mi fa te tihlimin tinui thin ma se Gepetto hian fa ani ve tlat lava a ot ve thei hle a ni khat chu a nautelem siam te no pangin hlim taka an en lai chuan ngai tuan mak teu anei thuta aril ru in vo inni hian nautelem po che chi moi tak ka siam don ani he nautelem hi ka fa angin ke en kol zui bokang ati a fa a o ve ema wangin nautelem chu a fa anga en atumani ti chuan ram hnuaya kalin thing thaber chi an zonga reilote a du per far ku mufuin avan lom om takem ka thing du per ka muta e ti in lom takin in lampanin far thing chu apu hota a thing chu naute angmaya chebol ngalin fim khur takin adokana anda a aman ruate la chwakin akir chanta a kuthem tiam takani awangin reilote a thingbung po mishing angin aron langve chana ama sabera nautelem lu siam zavin chumi nuwa aban le kete an siam le a atopa chuan a siam zo veta Gepetto chuan mi panau panglem a siam chu hlim takin an ena mi panau panghmel thatak kalo siam rengani hi imel te hian kanau panlai min te she chhuak rumalom tuma nan leila wangche duat takin ke enkol chenga iminga Pinocchio ka phwa e tuna tang chuan ka fapanei chhun Pinocchio ini to e anti a zanalo thlen chuan Gepetto chu akhuma muturin akala abulchia Pinocchio po amutir ve ani nilenga narim taka atho awangin a chaw hle a reilote a tui takin amu hilzuya heta tui taka amu thilla hian a khumbula fairy pakhathi ron in lar thutin Gepetto mu hilai chu an en wangfanga Gepetto inautelem siam mangin no pangtam tak itihlima he in na tho en ton tlak taka wang hian loman ka pedon che ani ti in adoi tiang chu Pinocchio chunga an lek kwala chuta makteu mai nautelem Pinocchio chu ama aron che in khum atangin aron chuang thau ngal soka fairy chu za taka chibai bukin ama a an kuna fairy du tak nunna min pe ka wangin kalome tuna chuang ka du hun huna lamin ka kalkwal thei to e ti in lim takin an chuang kwal vela fairy chuan ni e Pinocchio tuna chuan nunna inei to a naupang fel tak ni tur o iparil ru ti ha in ti boy me alola athu soi o in zom thlat se lang che naupang fel tak ini ti ilan tir chuan thilpek thadeu ka pek belang che ati a Pinocchio chuan tak tak mo ani chuan ka pa thu choite o in ka zom thlatang ati a fairy chuan tong ring lu tuk lola ipa hi tui takin amu hil meka ti har lavin zinga a phut zok na turin thil ti ang che ti in zinga apa tho huna a dan turte an thin mela zinga lo ni chuan Gepetto chu aron thau chhuak veta a abul loka lo thu Pinocchio ama lo en renga mit lo khap fak fakan hu chuan makhi ati em ema afan mak em kanautelem kha aron nung ani hi ka Pinocchio hian nunna ani e ti in lomel takin anuya Pinocchio chuan ni e ka pa nunna ka nei veta e alo ti ve a Gepetto chuan Pinocchio chu kwa vongvongin ka oi theilo hetiang reng renga ka hlim hi kala shelo ati a chumini atang chuan Gepetto te pa fa chuan bultan thale in lim takin hun an hmang dun thina reilote a Pinocchio po school kal turin alo upaveta a Pinocchio chuan kapa no pangdangte anga sikul kal turin ka upatok to a khonga in le khabu le pencil leina min pero ati a Gepetto chuan ole ka fapa chutia school kal i du tlat chi chuan imamo apiang le sak che hi ka ti tura lom kan le nge nge don nya ati a mase Gepetto hian afapamamo le khabu le pencil leina tur ane haulo dora kalin akur chung nei chun avashala ashalna poisa chu Pinocchio pe in amamo te chu leiturin ati a Pinocchio chuan kapa khonge ikur chung kha a dora i the ngilem ni ati a Gepetto chuan animo ka ha chhuak hleinem a hluin a tet to a ka ha du tol ve ti in afapa chu an shila afapa chu enin tuna chuangkal to ro le khabu le pencil te valeila thatakin lekha jirang che ati a afapa pon ole kapa kalo ho le fatang ti in a poisa nen amamo te leiturin a chhuak ta a
ti chuan Pinocchio chu an sikul lampanin akala kalkunga chuan dorte mipui te le ran chi sang sang a hmu a hetia akal lai hian ama a mipui tam tak lo ding khom hi an hmu le a shet chian tumin mipui kara chuan ava in zep ve a tlarma lam ava thlen chuan a thil hmu chu ropui ati tak set ani puanin lian tak rong sen le vara in chopol le puan in ma a mi pakhat a mel cheidang lam vek an hmu chuan ennom chhuana hmun ani ti a hrenga puan in chung lu an tum chu kong khar veng tu pa mel cheidang lam vek chuan lo ti dingin ticket tel lavin ilu thei le nem alo ti a Pinocchio chu re lo te in ngai thwa in apa in a pek poisa kha a ipte atangin an phora kong khar veng tu pa chu pe in ticket le an dila ti chuan phur takin puan in chunga alu theita ani a chungan lu chuan magic thiam pakhat hian magic lam thil chi sang sang lo entirin sazupuite alo doi bawa savom lian takin cycle lo khalbokin Pinocchio chuan hmu nom ati in a thlir deuh dewa ennom chhuana hmun chu ro pui ati hle ani heti lai hian Pinocchio chu ennom chhuana ni tu pa chuan lo hmu fu in danglam ati hle a he so no pang chu no telem che thei avan ang em kan hnuaya thok turin kan man te ang sumtam tak ka hai lu thei don ani ti a lem chan chi sang sang le magic tam tak an chhuan hnuwa inti hlimna chu anti topa Pinocchio pon lama chhuat tumin kong khar apan mek ani mase an chhuak tur chu ennom chhuana nei tupa khan lo ti dingin chhuwa ve aphal thlat lo Pinocchio hne na chuan helai mun hi I chhuwa san thei lawang kan zinga chengin ennom chhuana a hian I thok ve tur ani ati a Pinocchio chuan hlau thong tak hian school kal ka ngaya chu wangin min kaltir shamro ti inan nge na ama ding pa chuan ani chuan nga tinge helai muna hian rongkal sikul kal ma support ta che ati a Pinocchio chuan wi tak hian ni e ka ti palani kapa in le khabu leina na min pek paisa te kha ticket leinan ka mang zo veka ka tinon to mya lawang khongain min kaltir shamro ati a ennom chhuana nei tu pa chuan ole kalla mi panau pang fel tak ni tum tong che ipa bum to mya suang che ati a ipte zen rak rakin rang ka chak paisa hi a phor chhaka lekhabu le ama modang te leinan Pinocchio chu apeta a Pinocchio chu hlim taka nui ververin kapu kalom lu tuke pangin nei le khongai nanga takini e ati a ti chuan rang ka chak paisa te chu kengin man hmu takin akal chhun chong hala an school ka ko nga chuan ram hnoi pakhat hi paltlang nge nge anga ya Pinocchio po heram hnoi chunga hian a mekani hetia hlim le phur taka akal lai hian zote swal tak le si hal du am se thian lo hmu in arang ka chak ken lai po an lo hmutel khiawa zote chuan ring taka lo kavin hey thingno pang ivan man hmu ve khonge kaldon ati a Pinocchio chuan zirlai bu le pencil lei ka tumani ati a si hal chu lo nui hwa hwa in zirlai bu a ngatinge changle chithlum mum te I leizok lo leila keini po min pethen ve anga avan thadon tak em anti a Pinocchio chuan poiti mel tak hian avan poi ve o leisak cheu du viau ma ila poisa kanga tok lovani ati a chuta zote le si hal chu in beru sur surin zote chuan he no pang hi a at mel tlat kan bum thenge nge yang anti a si hal pon Pinocchio chu bechun som le in kha rang ka chak poisa panga ineya poisa te chu inga lu tuk tlat leya phumin rang ka chak poisa kha tu la thingkung lian taka aron thang lian anga poisa tam taki nei mai dona lom ati a Pinocchio chuan chutianga theim ni thi in lo zot let fata zote chuan theite reng mai local ro min ron zui la I poisa tu na tur mun thadeu ka ko hmuang che ati a si hal le zote thu soi chu ringin Pinocchio pon a zui ve ta a heti la hian Pinocchio shiat me alovin si hal kha alo bi bau man dai ani Reivak lawan kalnuwa lo pakhathi thlengin zote chuan helai hmuna hian tu ro nakina poisa aron ra theu mayang ati a Pinocchio chuan rang takin khur alaya a poisa te chu athlak luta khur chu leya no khatle fekin thingkung lian taka lo thang lianin poisa tam tak ra la lekhabu le kapa kor chung tur le sak ka du ania changle chithlum mum leina tur po ati a chuta le abe seilo takin ama du sakom taka lang zote mel kha in thlak danglam thutin Pinocchio chu ra pom zetin an mela mi apa khang phaisa te kha kan ta ve kani to e helai hmuna tang hiang kal bau ro ti in se tumin Pinocchio chu apan hnai shut shuta mi panau pangte takte chuan a hlawani ti hriat takin alang hnung tol ve shet sheta khurlian puya hnung tol lutin atan chhuangai na a om to lo
zote khonga in min pui ro ti in aulum lom ma se chanpuya ding na chu an ngai thlak saklo he khur atan na hi sihal siam khani in Pinocchio a atlak lu theinan thang alo kam diam to ani sihal le zote chuan poisa te kha hai chuak le in an kalbau ta a Pinocchio chu lungai takin atan na khura achap kep kewa enge ka ti tak rin lo tur ka lo ring ani kapa thu soi ka zom lo wang vek ani yang van doi na te hi ka phu ve renge ka van atak em ti a chuti lai tak chuan ama lo thlak danglam to tu fairy kha aron in lar le a Pinocchio engthil nge thleng engting nge khura hian itlak lu the ti in an zota Pinocchio chuan ol sam taka dot lo so in fairy hne na chuan lekhabu lei turin ka kala sihal le zote in min manin he khura hian min pailu ta karang ka chak poisa po min ruk sak vek bokani anti a ma se asoi zo rwalin anar chu ron thangin atopa phei chuan asei to hle a lau thong takin ngati nge kanar hi avan sei ta em ve a omzia ka van shelo ve ati a fairy chuan a chan chumo dot isoi wang ani kha dot isoi a piangin inar kha asei tel zelang ati a fairy thu soite an sha chuan Pinocchio chu azak em a ti chuan thil thlendan engkim a shilta a hetia thudik an soi ve la hian anar sei tak chu ronte telin apa ngai le ter to ani fairy chuan thudik isoita ka chuan itana atanga chwa zalen se in ipa hne na kan kaltir to angche ati a adoi tiang chu vai kwalin adoi mangin khur chunga tang Pinocchio chu azuk choi chhaka tikhan howang la no pangfel tak ni to angche dot soi ching to mya su o ti in fairy chuan a thlata a hemin nuwa hian Pinocchio po an in panin a hong naknaka konga a thian pa Romeo nen in tok hlavin Romeo chuan Pinocchio khongi kaldon ivan man mo melve karwalin local ve ta che no panglom an siamna hmun puya ka kaldon asin ti in an soma Pinocchio chuan khoila ya nge a engwangin nge ka kalve kher angai ati a Romeo chuan in khwalte lemna manrwa tam thak omin sweet le chocolate phei chu i ei seng lawang ba ka min how turin kan chungte an omdon lawa le khazir angai lo mai ba ka kanin fiam lai min ti boy tu tur an omdon lawani anti a chutia thiam tak maya Romeo an somta ka chuan Pinocchio pon lorem ti ve ngal thwain anom mel hle mai ika nga lang miang ati a ti chuan rei takang kal hnuwa an tumram chu thlengin nuam anti em a sweet le chocolate te ein no telem mangin anin tihlima tolpana la te tolin pipu ate an uaya hetiang hian ni tam tak no panglom siamna hmuna hian an chamani hetia hlim taka an omlai hian ni khachu Pinocchio chu a anon tatlat lo ataksa zoi muanga ron in thlak danglamin benglai le partak mai ba ka meisi tak aneita a kachunga enge thleng helai hmuna hian thil diklo a ani nge yang ati a hetia asoi lai mek hian hlataka papakhat tolai li ra chuang a tolai lir chu sabeng tung pani in chawmel taka an nuklai hi a mu a chupa chuan a sabeng tung te chu vin twarin mimol ho tlan chak ro u ani lo chuan bazara ka shal dai mayang che u ti a chuta cha chuan Pinocchio pun thil omdan a she thiam ta he no panglom siam na hun pui hi sabeng tung zwar tu swal tak nuaya ani a no telem le sweet manga no pangte hi bumin sabeng tunga alo ti chang thina ti chuan bazara man to tak takin a shal le thina ni Pinocchio chu a thei pato pa chaka tlanin chulai mun chu a chwa san thei shama an khwa a thlena bazar an kalpe lai tak chuan mi ti hi a sheta a nu pakhat hian jepito chanchin kha ilo sheve tu em afapa zongin khochung zong hi afang chhuak vek to a ma se ala mu theilo ani ome khochunga a mu zolo awangle afapa angai to em awangin tuipuya along te takte nen afapa zong turin a chhuaka thlipuin lo noain along chu apil zuita ani ome apoingot mai tin chunu chuan a thian pa chu a shilmol mola an thu soi longai thlakar tu Pinocchio chuan poi ati in a in thiam lo hle a tuipui lampanin chak takin akal ngala avathlem chuan tui ha ka thi po poi tilavin apa chan chuak turin tuya chuan azwang lut popa hetia mani masialna paithla a anomna tur chawngai to alawa midang tan anun a hlan cha hian abeng le meite chu ronte tialin reilo te a alo pa ngai le vek to a thingmanga siamani awangin tuya alang theya
ol sam taka tui hlevin pan lam tur ber po shelovin a hleu zela tui pui lai tak a thleng to angti a chuan a hnuai atangin huel lian lutuk tak mai hi aron chhuak thuta Pinocchio chu adol tai ani huel ko chung an thlen chuan Pinocchio chuan a hlavin amang ang hle a khonge ka avan thim tak em kapa enge ka ti tak avan poi tak em voi khattal mule thei che ka van du tak ti in a chap keu kewa a na chu a thimin engma a mu thei lavani hetia a tra lai hian o hi abul lok atanga lo chhuakin ka fapa itan ko reng don alom laureng reng su alo ti a mei cher hi run alin mei cher enga Pinocchio an apa an muthut chu alom hle a lim takin anin kwa vongvonga kapa dot ka shil che a apoi ka ti tak che tani I poisa min pek te kha en nom chwana a khoralin eng mani ka nei to lo ti in thudit tak le thil thlen dan zong zong apa ne na shil feka apa chuan ole ka ngai dama che kan ti tur ma saber chu helai hmuna tanga tlan chwa hi ani ti dan sha em ati a Pinocchio chuan kapa no albomi nei tiro hei longke chhia tam tak kan bul vela hian a oma halila a thavia wang ati a Geppetto chuan isoi dike he huelina adol sanghadang te hi chumbokila rei tak kandam theyang alauti ve fata Pinocchio chuan nilave kapa apum chunga longsiamna thingbung zongjong hi voi khata halngal vekila akhu in ashok le hnarte kan urang ati a te chuan thingte chu da khomin an halta a an thil hal chu a alna sa in huel pon apum sa hu thu chu nom lo ati in akal kwal vak vaka atopa phei chuan ron khu chhuak vakin Geppetto te pa fa chu a khu chhuak ta a anni pa fa po vaukam lampanin chak takin tui an hleu ngala vaukam an thlen chuan Geppetto chuan Pinocchio ka fa padu tak kanunna I chan himani anti a Pinocchio chuan kapa ifapa kani a ven him che hi ka ti turani e ati a apa pon afapa chu fing ati in a chuang ve hle ani heti lai hian an bula fairy kharon in lar thutin Pinocchio ipa chan himin fapa fel takini ti ilantir ta e kalau soilok to angin thil pek lu tak pek tur che kane ani ti in adoi tiang chu Pinocchio chunga an lek kwala Pinocchio chuan avan mak em engemo thumdut tu ta ka tak sa chunga hian kavunte hi ente u mishing kanita animo kalung phu po ka she the ani ti in lim takin achwang vak vaka Geppetto chuan fairy chu enin fairy fapa fel tak min pe a ingil nei na te awangin kalom lu tuke ati a fairy chuan Geppetto na thataka thokin midangte itilomin itinui thina midangte ta na thil tha iti zel chuan khwanu in mal som tam takin avur bel se langche ati a hemini atang hian Geppetto te pa fa po hlim taka cheng dunin no pangdang te tan no tele moi tak tak an siam chun som zel ani Doctor